Naupang kaihhruaina bung 25, Khawsak tlawm, Pianpuia khawsak tlawmna nei tura zirtir tur. Naupangte chu naupang anga tlawm taka khawsa reng tura zirtir tur an ni. Hna tenau tangkai si leh an kum phu tawka hlimna leh thil dai hriat turah te lawm thiam tura zirtir ni sela. Tehkhin thua hnah lo chawr tir kha naupan lai nun hian a entir a, hnah chawr tirin danglamna mak bik tak a nei ang khan naupangte pawh hian an nei ve a ni. Puitling anga che fel thlap tura tih luih miah tur an ni lova, a theih chhung chuan naupan lai ze duhawm tak leh tharlam tak kha chhawm zel zawk rawh se. Naupang chu a zai dam a, a khawsak dan a tlawm poh leh Phuahchawp hlimna atangin a zalen anga thil siam nen an inhnaih poh leh tisa leh rilru lamah a harh vangin thlarau lamah pawh a chak zawk ang. Nu leh pa te hian entawn tlaka awmin tlawm taka khawsak chu chin thana nei turin fuih sela, an fate chu phuahchawp lutuk nun atangin an hruai hrang thei ang. Naupang nun pawlhsawp loh te an duhawm ber. Naupang pian ken pangngai nunpuia Engmahin a pawlh loh te hi an duhawm ber mai. Naupang tih chung lutuk hi a finthlak loh. An hmel lan dan te, an tawngkam leh thil tih dan reng reng te fak vaka an chapo theihna kawng hawn tur a ni lova, hautak lutuk leh intih veina lam hawia inchei tir tur a ni hek lo. Hengte hian an thinlungah chapona rilru a siam a, an thiante it sik turin an thinlung a kai tho thin. Incheina dik tak chu pawn lam lan dan hi a ni lo tih zirtir rawh u. In incheina chu pawn lam incheina, sam phiar te, rangkachak thi awrh te, silhfena inthuam te chu ni lovin, thinlunga mihring thuruk chu rilrua thuhnuai rawlh leh nunnem, silhfen chhe thei lova inthuam ni zawk rawh se. Chu chu Pathian mithmuhah a hlu em em a ni, Petera thawnkhat bung thum chang thum leh chang liah. kan hmu a ni. Mi hip theihna thuruk, hmeichhe naupangte hnenah chuan hmeichhe mi hip theihna dik tak chu hmel lan dan ringawt emaw hi a ni lova, thil ropui tak tih kher emaw a ni hek lo. Zawl dawhna leh zaidamna te, dawh theihna te, thil phalna te leh mite tana inpekna te hi an ni tih zirtir tur an ni a, hna thawk tur te, Thil bik eng emaw tana inzir tur te, tum nei rana nung tur te, Pathian ringa ṭih tur te leh nu leh pa zah tur te zirtir ni rawh se. An lo upat chhoh zel rualin rilru thianghlim, mahni intodelh, hmangaih phu ngawih ngawih an lo nim mai ang. Chutiang hmeichhia chu ngaihnep theih an ni lo. Mi tam takin an chhiat phah ṭhin thlemna leh fiahna te pawh a tlansan thei dawn a ni. Chapona chi. Chhungkaw tam takah chuan chapona leh mahni hmasialna chi te hi nausen lai atang deuh thua tuh an ni tawh a, an thusawi fing deuh hlek leh an thil tih that deuh te chu an awm laia fak sakin an sawi belh a, uar deuh hlaihin midang an hrilh bawk a. Naupangte chuan hei hi hre ve ranin mahni indah pawimawhna rilru an pu ran tawh mai a ni. Mi ti ti lai tih buai thei khawpa inngaiin mi hmaah an lo chapo ta viau thin a ni. Fakderna leh duat hlawh luatna chuan chhungkua naupang berin ro a rel thlengin chapona leh duhamna a chawm lian thin. Hetiang inzirtirna atanga lo chhuak mihring mizia hi ngaihdan sawi theih a nih thlenga ngaihdan sawi thei a nih thlenga naupang an thanlen lai hian Hnawl mai mai theih a ni tawh lo. Naupang than rualin a thang ve zel a, tichuan a naupan laia an fin hmel riauna kha zahpuiawm tak leh sual taka anmahni siamtu a lo ni ta ni. An thiante chu thunun zel an tum a, miin an duh dan lo hnial se hmusit riau leh haw riauvah an inngai tawh mai thin. Hei hi a chhan chu mihring nun harsatna leh hreawmna tuar thei tura thil pawimawh mahni inphatna zirtir lova an thalai nun tipawi zawnga fakderna ringawta chawm len an nih vang a ni. Faklawm lutuk tura chawm len loh tur. Naupangte hian lainatna te, fuihna te, Anmahni ngaihhlutna te an mamawh a, mahse fak lawm lutuk tura enkawl tur an ni lo. Nu leh pa te emaw, zirtirtu emaw pawh ni se, nungchang dik tak famkim leh puitlinna lam hawi zawng tawh phawt chuan mahni chauh inngaihtuah turin tumah an fuih hauh lovang. Mi mahni aia sang zawk en tlat chu a tlawm hle a ni thei. Mahse, pawn lama lang intihlarna leh mihring ropuina in a tih mualpho theih loh zahawmna ril riau a nei ang. Tlawm taka eia ina inchei turin fuih rawh. Nu leh pa te hian an fate inchhung mawhphurhna an lak ve a, chawmawl te te leh incheina hau tak lo, felfai taka lungawi thei tura zirtir turin mawhphurhna an nei a ni. Aw, nu leh pa te hian an mawhphurhna leh Pathian hmaa la insawifiah tur an nihna hi han hrechhuak teh sela aw, khawtlang nun hi a va danglam nasa dawn em? Naupangte chu fak lutuk leh duat lutuk avanga tihchhiat an ni lovang a, incheina uchuak lutuk nena intivei tura enkawl an ni hek lovang. Mawlte khawsak leh rinna zirtir rawh u. Kan fate chu mawlte khawsak dan leh rinna zirtir ila, Siamtu hmangaih a ṭih a, a thu awih turin kan zirtir tur a ni. A remruatna leh thil tih tumah reng reng a ropuina chu langsar ber se, a hmangaihna chu an thil tihna apiangah ban tangkai ber lo ni bawk rawh se. Kan entawn tur Krista, Isua min tlantu chu Lal zahawmna neiin khawvelah hian a vak vel a, mahse a inngaitlawmin a inphah hnuai hle. Beiseina te, fuihna te leh hlimna te a ken zel avangin in tinah eng leh malsawmna a ni. Aw, Pathianin lunghlu te aia a ngaihhlut zawk thil, inngaihtlawmna te leh zawldawhna te hi ngai lovin in Inchhung cheimawina lam thil ho mai maiah hian kan lungawi zawk miau si a, khawsak tlawmna te, inngaihtlawmna te leh inlainatna dik tak te hian mi inngaitlawm te inchhung chu Paradis-ah a chantir thin. Inngaitlawm taka kan awm avanga harsatna lo piang thei lawm taka tawrhchhuah chu remna leh hlimna kalsan ai chuan a la tha zawk a ni.